Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Civil Ruata. Sorkar laipui buatsaih faina beihpui Swachh Bharat Mission Urban hnuaia Swachh Amrit Mahotsav inelna hrang hrangah leh Swachh Survekshan 2022 ah Mizoram chuan lawmman paruk a dawng. Animal Husbandry and Veterinary Department hotute chuan ASF vawkpul hrileng mek chuan ziaawm lam a pan tawh thu an sawi. President Draupadi Murmu-i chuan faina leh tui thianghlim in tur chungchanga hmala tha state leh UT hnenah lawmman a sem leh. Russia Defence Ministry chuan Ukraine Liman khawpuia an sipaite an inhnuk dawk tih a puang. Sorkar laipui Ministry of Housing and Urban Affairs in a buatsaih faina beihpui Swachh Bharat Mission Urban hnuaia Swachh Amrit Mahotsav kalpui mek a inelna hrang hrangah leh Swachh Survekshan 2022 ah Mizoram chuan lawmman paruk a dawng a. Lawmman hi September ni 30 zirtawp ni leh inrinni October ni khat khan Delhi ah sem a ni a. Swachh Amrit Mahotsav hnuaia India ram khawpui te inelna pakhat September ni 17 a faina puala kawng zawh buatsaih ah Mizoram atanga tel khawpui sawma thalai pawl te zinga pawl pali Aizawl Lunglei Champhai leh Saitual atanga tel te chuan an khaw mipui atanga tehna a kawng zawh a tel tha lawmman Best Team Award for Exceptional Performance an la a ni. Hei bakah hian India ram khawpui fai endikna Swachh Survekshan 2022 lawmman sem a ni bawk a. Hetah hian Mizoram atangin khawpui pahnih Lunglei leh Serchhip chuan lawmman an la a. Lunglei hian hmarchhak biala khawpui fai lawmman la in Serchhip hian hmarchhak biala khua leh tuiten Faina lama thawktute an thlawp that avangin lawmman an la bawk a ni. Lawmman dawng tur hian Mizoram atangin UDNPA Director Pu H Lianzela, Lunglei Bawrhsap Kulothungan A leh Serchhip Bawrhsap Nazuk Kumar bakah Department leh VCI awh te an thawk chhuak a ni. India hnampa Mahatma Gandhi pian champha phak vawi 30, vawi 53 na hriat reng nan leh zahna lantir nan nimin tuk khan Larsap Doctor Haribabu Kambhampati, Chief Minister Pu Zoramthanga leh Minister dang ten Aizawl Zodin Square-a Pu Gandhi-a lim hma pangpar dahin zahna an lantir. Nimin tuk khan Governor leh Chief Minister bakah Deputy Chief Minister Pu Tawnluia, Minister zingah Doctor R Lalthangliana, Pu R Lalzirliana, Pu Lalruatkima leh mla Pu Lalrintluanga Sailo, Pu Ramthanmawia leh AMC Mayor Pu Lalrinenga Sailo, Chief Secretary hnachelh mektu Pu Naveen Kumar Chaudhary, DGP Pu Devash Chandra Srivastava leh sorkar mi pawimawh dang ten pangpar dahin zahna an lantir a ni. Mahatma Gandhi piancham phaphak pual hian nimin atang khan Mizoram pumah faina hapta hman tan a ni bawk. Inrinni khan Lawngtlai District Land Owners Association chuan General Body Meeting kovin Kaladan Multimodal Transit Transport Project hnuaia kawngpui siamtu ten an ram tihchhiat zangna dawmna an la pe lo chu hriatthiam harsa an tih thu an sawi. Land Owners Association hruaitute chuan Anti-Corruption Bureau, ACB, Mizoram leh High Court in ram nei tu dik tak a an pawm mi 38 an awm tih an sawi a, zangna dawmna pe thuai turin thu neitute an ngen tih an sawi. Kum 2010a hna tan tawh tuna zawh fel dawn tawh a, ram nei tu dik tak ten zangna dawmna an la dawng thei lo chu hriatthiam harsa an tih thu an sawi bawk a ni. Inrinnia KMMTTP in a pal tlang a, ram nei tu intel khawm te, Lawngtlai Chanmari inpuia inhmu khawm te hian tun thla October ni 13 thleng thu nei tu te ngaihchan ni se an ti a, an beisei anga zangna dawmna pek chhuah a nih loh chuan an thiam dan anga hmalak chhunzawm ni se an ti a ni. Animal Husbandry and Veterinary Department hotu te chuan tuna African Swine Fever ASF vawkpul hrileng mek chuan ziaawm lam pan tawhin sanghal zinga a darh tawh awangin a bial a zim tawh a ngaih a ni an ti. Sanghal zinga a darh tawh chung hian he vawkpul hri hi a la reh lova, rawn puang leh hluai thei tho a ni thu an sawi a. Union Minister of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying Parsotham Kondabai Rupala lo zin lai khan he vawkpul hridanna hi pe turin an lo ngen tawh a, mahse a dilna lehkha hi Delhi lama an la thawn lo nia thu dawn a ni. Nikum March ni 21a Lunglei District a lungsen khua a vawk thi te African Swine Fever vang a ni tih hriat chhuah atanga tun thleng thla 18 chhungin vawk leh vawk te singli sangli 300 chuang a thi tawh a. Nikum bul lama ASF hrileng avanga vawk leh vawkte 30 30 chuang a thih hnuah December thla tawp lamah khan a reh tawh anga ngaih a ni a. Kumin March thla bul khan he vawk pul hri hi a leng nawn leh a. Nimin thleng khan vawk leh vawkte 1115 a thi leh tawh a. Vawk pul hri dalh zel tur ven nan vawk 9939 zet chu suat a ni leh tawh bawk a ni. He vawk pul hri hi Mizoram pumpuia khawza 49 a leng a ni. Tunlai hian Mamit District chhunga sazu a puang nasa hle a, Mamit District chhunga khaw 19 a chhungkaw 643 te lo ram hectare 255.7 zeta zau a ei chhe tawh a ni. Mamit District Agriculture Officer, DAO, Pu Zokhuma Varte hnen atanga thudawn danin lo nuitute buh leh bal ei chhetu sazu puang hi rawtam vang nia hriat a ni a, Mamit District chhung West Phaileng leh Reiek BDO huam chhunga miten an tuar nasa a, a bik takin Tuirum, Damparengpui, Lallen, Kawnmawi, Hreichuk leh Khawri hnim khua ten an tuar nasa zual a, sazu in buh ei chhiat avanga buh seng tur nei lo an awm nual nia thudawn a ni. Mamit DAO chuan tuna sazu puang te hian buh thar rang chi ho leh vaimim a ei chhe nasa ber a, tun dinhmunah chuan Buhpui khawiin la ei chhe lo mah se a ei chhiat leh rin a ni, a ti a. Sazu puanna hmunah te hian sazu suat nan sazu tur te sem zel a ni a, a theih ang angin sazu puang zel tur hi ven a ni bawk a ni. Mizoram Excise and Narcotics Department thawktute chuan hmun hniah heroin kg hnih leh gram 260 an man. Excise and Narcotics Department thupuangtu Pu Peter Zohmingthanga hnen atanga thudawn danin, Inrinni zing khan National Highway 44 A peng thuam Mamit-ah heroin kg khat leh gram 990 hawng 150 leh a nei tuan puh mi pathum an man a, heroin phurna atana an hman Hyundai car hren sak a ni bawk a. Heroin te hi state danga hral tura an kalpui mek lai a ni a, zirtawp nizan khan excise hnathawk te leh Central Anti-Drug Squad tangrual chuan Durtlang leitanah heroin gram 226, hawm 17 leh a neitu nia puh Malsawm Tluanga kum 36 Durtlang leitan a cheng nia inchhal an man bawk a. Ruihhlo vanga man te hi The Narcotics, Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 tlawh chhanin thubuai siam sak an ni. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. President Draupadi Murmu-i chuan nimin khan New Delhi-a inkhawmpui buatsaih ah faina leh tui thianghlim in tur chungchanga hmala tha India ram state leh UT te hnenah lawmman a sem leh a. Lawmman sem te hi Swachh Survekshan Gramin 2022 leh Jal Jeevan Mission hnuaia mi a ni. Faina kawnga hmala tha Swachh Survekshan Gramin hnuaiah hian state lian zingah Telangana chu lawmman pakhatna pek a ni a, Haryana-in lawmman pahnihna a dawng a, Lawmman pathumna chu Tamil Nadu-in a dawng a ni. State leh UT tenau zingah Andaman and Nicobar Island chuan lawmman pakhatna a dawng a, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu chuan lawmman pahnihna a dawng a, lawmman pathumna Sikkim-in a dawng thung a ni. Tui thianghlim in tur chungchanga hmalakna Jal Jeevan Mission hnuaiah hian kum tin state leh UT hmalak dan zir chian thin a ni a, chhungtin te mahni inchhunga tui herh haw tir theih chu a tum a ni. Hemi-ah hian Puducherry chuan lawmman pakhatna a dawng a, Goa chuan lawmman pahnihna a dawng a, lawmman pathumna chu Tamil Nadu-in a dawng thung a ni. German Defence Minister Christine Lambert-i chuan Laipuia thuam tawlailir, armour, howitzer 60 chu Ukraine-ah thlen a nih thu a puang. He indo laipui hi Slovakia siam Suzana anga thuam a ni a, a man hi Denmark, Norway leh Germany ten an thawh ṭawm a ni. He laipui hi Slovak defence industry pum chhuak leh an chhuan tawlawl a ni a, hei hi ralthuam rip chi ah chuan Slovakia-in a siam awm chhun a ni. He laipui hian laipui mu chi hrang hrang a mil a, heng laipui te hi dollar maktaduai sawmkaw man a ni a, ram pathum te hian a inzatin an intum sem a ni. Russia Defence Ministry chuan Ukraine Donetsk region-a Liman khawpuia an sipaite chu an inhnuk dawk tih a puang. Defence Ministry chuan Liman khawpuia an sipai an lak kir chhan chu hual mai theih a nih avangin a him tawk lo niin an sawi a, ṭanhmun ṭha zawka siam remna tura inhnuk dawk an nih thu a sawi a ni. Military Department chuan darkar 24 kal ta chhung khan Ukraine sipai 200 bakah Tank panga leh indo lirthei pakua an tihchhiat sak niin an sawi bawk. Chanchin thar puan tih tawp hmain chanchin tlangpui. Sorkar laipui buatsaih faina beihpui Swachh Bharat Mission Urban hnuaia Swachh Amrit Mahotsav inelna hrang hrangah leh Swachh Survekshan 2022 ah Mizoram chuan lawmman paruk a dawng. Animal Husbandry and Veterinary Department hotute chuan ASF vawkpul hrileng mek chuan ziaawm lam a pan tawh thu an sawi. President Draupadi Murmu-i chuan faina leh tui thianghlim in tur chungchanga hmala tha state leh UT hnenah lawmman a sem. Russia Defence Ministry chuan Ukraine Liman khawpuia an sipaite an inhnuk dawk tih a puang. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.